Hei Muallung la Muallung lal do sanga lung dawh eh lungphun hei hi a thlan hmun a ni a ih Muallung lal do sanga kha Muallung khaw din tu a ni a helai hmunah hian a thi a tah hian an phum a chu chu a tu leh fa te lal hrang hrang Muallung lal te. Vangchhe lal te, Thek te lal te hi Dosanga fapa te vek an ni a. Tichuan khi khilai khi kan hriat theih dan tawh chuan biakin, Muallung biakin a ban pawh lung ker kuak vek khatiang kha a ni a. Khilai khi hemi thlang lawkah hian a thlan an siam ta a. Chu chu hei a thlan hmun hi ih. Eng eng thing nge kha hei hi vul a lo par vul chuk mai bawk a e khai a va hmuh nawm teh reng em hei khawhar tawk in kan han kal a liana ka thianpa in min hruai a hei ka fanu ka hruai bawk a tichuan hei lal lungdawh hi vawiinah hian an hawng a ih ropui takin ih hun kan hmang a tlaiah hian ruai kan chheh dawn a mual lungthek te vangchhe khua leh lal ram dintu a ni a tichuan kan chhiar anga sailo lal dosanga A pa hi Lalthuama a ni a kum sawmruk pasarih a ni a Ngali sangkhat zariat sawmnga pali ah a piang a sangkhat zakua sawmhnih pakhatah a thi ve thung a ni chumi chhung chuan ih lal ih a fapa pakhat hi vangchhia ah a lal tir a a fapa pakhat hi. Heta kan hmuh te zinga mi ho hi maw a fate ih Thangchhiaua hi Vangchhia a lal a tichuan Hrangtlunga hi helai mi hi Hrangtlunga hi ih Muallungah hian a lal a Thangsavunga hi ih Thekteah a lal thung a tichuan Thangsavunga hian Lalzika Pastor Lalzika hi Thekte ah a hruai ve bawk a. Tichuan helai Hrangkunga Subedar Hrangkunga hi Michael M Sailoa pu a ni a. Tunah hian Michael M Sailoa pa te a ni te ho te pawh an rawn kal vek a ni. Tichuan helai Lalzika Pastor Lalzika tute zingah hian tunlaia kan hriat lar em em Saiwana kan tih zaithiam hi a ni bawk a. tute zinga mi a ni a chutiang chuan ih mual lung lal thlah te zinga mi an ni a tichuan hei heng ho hi vawiin a a buatsaih tute hi S Rolianthanga te chhungkua. te chhung leh lal chung liana te an ni a ih saiwana pu chu ih pastor lalzika a ni a tichuan hei hei helaiah hian chiang takin ih an han ziak ta a tichuan sailo lal ram a ni a helai hmun hi Laldosanga hian a awp a tichuan saw lai khawdaiah sawn tui far chhak saw lai sawn ih dosa lal sailo lal dosanga pa lalthuama lalputar lungdawh hi saw laiah sawn a awm bawk a chungte chu ih kan sawi duh a tichuan hei ih vawiin niah hian a lungdawh hi Laldosanga lungdawh hi pui takin ih hun hun kan hmang a mihring eng nge USA atang te khitah san san state atang te leh Tahan atang te hmun hrang hrangah Zoram hmun hrang hrangah leh ih India ram hmun hrang hrang atang te in ih an lo kal khawm a. Vawiinah hian hun hlim awm tak kan hmang a aw chung te chu vawiina kan hun hman a ni a hei a thlan hriat theihna pakhat thing mawi em em mual lungin a kan thing neih nalh leh that ber tiang atana an hman nasat eng nge kha vul tiang an tih fo mawi tak tak a an siam te hi mual lung khaw hluiah hian a tam em em a ni tih te kha. kan sawi duh a ni. Aw tun atan chuan tawk rih phawt rawh se.